chuan chung pasal tha ro kunga bunga na ziak tu manasepa tlai lam zanri arel hun vela chuan lal le upa te chuan lal in an moi thapa an pasal tha te chu an ron hlo tlingang nge engbo ruang nge an vatonanga lungtun lal chuan eng tin tak lo dong songang mo tia vaibel te an paktal tal lai chuan kot chua lungdo chuan pasal tha ro kunga te thian dun chuan kho chung an ron lut vau vawa veng moratang chuan ro kunga te thian dun chuan en tu le thir tu an nga dun viu mai abikin pasal tha ro kunga phei chu an en du hlom viu maya soile I ero tu man an nei lo thung lalin chu bing tak khian an pana tlangau pa chuan lo hmu in lalin chunga atlan lut nga la lalpa pasal tha ro kunga le a thian pa an on thlenge tin lei ka puya chuan aron tlan chuak tin lei ka puya chuan aron tlan chuak deuh haka pasal tha ro kunga chuan lalpa tia an au chi chulal chuan ron lu ro khai tin a lo chang ngal thoya in chunga chuan thut mun terem felin an han thlan daya ha zu te an han zu kap kap nu chuan lal chuan khaile chanchin thalam emo chelam po ni se pe hel ho lova dongsong turin kanin peita e tin an han ngai chang zuya pasal tha ro kunga le a thian pa po chuan in en deuh ha ha mai chuti la chuan lal fanu ngur nu ni thing phur po ron thlengin pasal tha ro kunga te mel an mu thut chu a ham hai deuh thut mai in chunga ron lut chu ading chota pasal tha ro kunga chu enin a khongai tha ala nge a mel du na a zeb zo ta lo jok po hriat vanisu mid deuh sul hiana in hria ma se amol pho mai ro chuan a in thing har thei rama zakru deuh tak chung chuan a in sing sa fel thei ram chu ani e chuta pasal tha ro kunga chuan ni e lalpa lungtun lal chuan thatakin min lo mi khuala kan be sei po min hlotlin tirin imi le sa thanem tak nen khuwa hi anon pan me ke an ti chu lal le upa ho chuan kut beng mevin an lom zia an tilanga upa zowa chuan nuivar var chung hian chu inu po ala damanga a mel iwa mungei tura kangaya awa hlim om don vemo ronti in pasal tha ro kunga po akhivar var mai chuta pasal tha ro thara churon tong chuak ve in lalpa lungtun lal chuan kan laka tangin be sei anei let ve a tun thawang lai ral ma nge hian silai funga inonda turani ang mintia o kan polo thei silovani aron tia lal chuan ni tuke a kan mi le sa te aya hlu anom hleinem alo ti sam ta chuta pasal tha ro kunga chuan lalpa khomi te hian makhir tak hian min thir ni hian ka hria an mit menga engemo tak khi mu tura om thlata ka hriat mai le in zo chia ni le ni lo phei zong ka hrelowa lungtun lama kan thang hlan hian thil thleng a omem ni tin lal chu azo ta khau maya lal le upa te mel chu adul ngal rai mai an soi hrele chan an chak lo zong tak chu soi atrul chu ani ta sia lalpo aril ruwa boy mel kher mai chuta ro kunga vek chuan lalpa he kho poi emo lal chung ko poi emo kalo khoi pal ani phei chuan hriat vat ka trul hle ani remin ti chuan engma sum kar nei lovin han soi tlang thuai ro khai ti in lal le upa te chu a en kol rak raka an mela dik lo po omani ti alang reng mai chuta lal chuan ni e ro kung soi tlang lo chi po ni love thina thong dewani po in
ka pasal tha ini angin pasal tha takin he thu hi dong song laka du ani anti masate te a ro ku nga point makati in engthil tak ni ang mo tiril ru nau chungin alo bungat ngat maya chuta lal chuan lungtun lam in panzan khan in akang thut maya ma se then om khoveng ten an riat ma wangin an thel thuaya tam phei zong akang man lo na a ipu ero kan chan man talovani ati chia chu ro ku nga chu ding hlat maya amel ngai amel ran mai aril ru akal thuin aril ru chuan kil tina chui ani ber mai lal churon tong chuak lein ro kung kan thei angin kan mirin lel tepo lal ina meu ko tirin thu kan zot fia hei hi ti lui thil ni lovin thil theng pal ania chutianga idon son po chu kan be se ani iril runat dan tur le kil tin ingai to dan tur chu kan hriat thiam pui cha kan laina tak zet che ani ma se zanin tlai borok ero ti luina talin hlim takin kan mi le sa te lo kir hi ilo chon photang khai tin lal chuna soidap dapa ro ku nga chungoi ran chung chuan athule maya thil theng palani lo zia chu aril roina chu ro mai ma se lalin angin ain sum ram thung lal chuan tlang au pa chu tir chuakin a aw lo maya mi pui zong te chu saltang lo kir te muak tur chuan an chuak khom ta sung mai le loma wang aw kuk roi te nen an ri hlut hloma lalmual zola chuan an zimum mai ani chuti mek lain tlai lam thim mula chuan lungdo lama tangin silai an ron lon ta ul maya minol puite chu tlan ngalin lungdo lam chuan pan sunga lal le upa te po in le ka puya tanga thirin an nui var loma an lom viu ni turani pasal tharo ku nga ero a chung ril a hnim rui maya a thian pa ro thara po in a hnem ol meu lo anu le a farnu chu lo muak ve in hlimhel tak khian alo dong songa an in lam chu pan pui thoya minol pui ero lal mola kal khomin anin lom ton vuta an chung te mel mu tur om ve talo te po anom nok mai pial rala loi ta tele in beng bel zui te po an ni hlom nge yang lal chuan hona tur nei lo le bel tur nei lo te an omem ti te chu fin fia in mani in lam apan tir ta hloma ro ku nga te chung chuan apu ne na an khosak na in chu thleng thla in sukhian aloin do tlai maya ama lo chon zia thin tu apu rol hriat tur om lo chuan a khua ati harin a hnuk ati ultrun maya kongkalam kang bang an lo thom that te chu uluk tak chuan a thira chuta anu chuan ro ku nga om dan le a mel chu adi khau lo ti hria in ro kung enge thilom zia khoya nge ipu om aron ti hlol maya pasal tha ro ku nga chuan kanu kapu chuan pial ral min loi san to alom ati chia chu anu chu in chunga chuan a thu noka a trap tlok mai a farnu parte po chuan anu chu ko in alo tra pui ve a ro ku nga po a in sum zo meu lo chu ani e ma se pasal tha tanana na chu in ti pachangin kanu tuna damin kanin mua kapu chu mu turom to lo ma se hlim takin omitum te ang u tuna chuan nu ka nei to a farnu thatak ka nei boka athamun thak ka ti hle mai aron tia anu le a farnu po chu in thing harin emo an soya meite chemin eite an rel zuya in leng te an nei zui traka an boruak po azang khai zui viu mai pasal tharo ku ngaril ru ero thanga le boi suka an lang renga midang hriat lawa chui chua chu atumin apu thi na hingoi bo pui mai atum hau lo
mi zinga ero nun phung pa ngai takan nun ero atum thung atuk zing khua alo war chuan an in le avel chu uluk tak khian abi chianga mei lo chua theina ni om te mei kai tran na ni om le thil thleng theidan te chu uluk tak khian a bel chianga abudeu ngat mai thil thleng pal zong ani ho lo ti po a mu thiam ngal mai renga nileng chuan an kai tren le sum hun te thom tha le in ching fel reng chuan huna manga in leng po an nei ol me ulo chuani chuti mek lai chuan tlang au pa aron lang hlol mai ro kung lalin irem chan ve le lal in aron chuang kai turina be sei che a I man huna I local don nia ti in aron hrila ani mo ke ni ang telal me vin min ko te chuan man lo soi chi ani nang le ka local ngal don nia ti in chon nu hera chuan lal in apan thoya lalina chuan a thian pa ro thara po alo thuran to a upa ho po an lo om thap mai lal chuan ka pasal tha lo thu te khai ni zan lam te in mu thei emo chu alo ti thoya pasal tha ro kunga chuan thei tu ke lalpa zol buk po kai lovin kan nu faza in kan mutui tlang khop mai tin thut mun te chu arem zui ve a tlang au pa zu fang thlum tha kha han chop to khai kan pasal tha te an lo dang ro palange tin tlang au pa chulal chuan an mel zawa rang taka che ngalin zu fang bel chu a honga sekia chuan a thikhat pam maya ro kung ate thian dun chu pe in anin in choka atui zia thua chil zuin lalpo alom mel khop mai chuta lal chuan ka han ko tir chan cheupo hei hiania in thuron hon kha kan hretlang to a lungtun lal chuan silai funga angiati kan ria a kan pasal tha te poin oron po in tun tha aral ma peturin thu in lo tha to a soi anga om lo lal ni chu lal tha an ni ngai lova a soi anga om lo pasal tha po eng ani bi ngai hek lo ti kan hretlang o me chu wang chuan eng po ni se an mi phut dan ani angin silai funga chu lungtun lal chu ovahlan le turin nang ni lo midang tunge ka tir chuanang le ti in ron mit meng tak khian a pasal tha tele upa te chu a en rak loma upa te po chuan ron thlopin ni lalpa kal thei tur om chu kol ve nual ma ila an ni tluka zam tha le viak tha rin kai pasal tha hi chu kan nga in ka ring hau lo tin upa khara chuan lal chu aron changa ron thlop clearin ro kunga te thian dun chuan ron fak liam hloma chuta pasal tha ro kunga chuan lalpa I thu ani chuan kan kalmai tur la ani ma se kan thang hlanin kan in akang toem lo tura ngai la kanu le ka farnu po an lo him ngei tura ngayang tianui sakina ron chang ve boka lal chuan ni tuke a tula ni chuan in riak tur po kanin da mai talong engkim ma tha tura ngayang aron ti dam thua ma upa ho po anon thu mam mai pasal tha ro thara chuan ni lalpa mani in chan phei chuan kal chua po phur om du via vin karing lovani lal mitir kan ni angin khotwal mi te an suale kan ti na po ni lovin kan chung te hilo him ngei se kan du ani aron ti ve boka an bungat ngat lom mai lal chuan ole kan thra thiam lu tuk chewania engkima tha ang ti ka tiama cheu chutia in kal thei don te ani chuan naktuk hian kal zui mai ula tha ka ti dewa hei tha aral lam mani to a doi wang lam ni lovin rin om na hian kan ma a hroi phot lo chuan kil tin hi adik lo zo vek mai thin
hei lalina hian silai funga chu oma zan lama in siam sa ulangin zing var trian leilung lana in chuak zui don nia tin thu anin cha fela zanria bar hun thuak tia chuan lalin chuan chua san ta a ral rama tanginan ho chawani sia ral rama bok tir lu le anni tur chu aru kalo ngai tua ve thin tu lal fanu ngor nu ni chuan alo hu phur pui ve hle maya an tan ti thei eng ma anei lo ti a hrechiang si nen aril ruin du sakna a hlan mol mol ringot mayani zana chuan anu le a farnu chu uluk takin thuwa cha a anu phei chuan lal tir na chu chuan lam siama kal lo mai turina ti a lungtun khuwa loi lut le tur chuan arem ti lo hle maya ma se fapa chu pasal tha ani to zia alan na turte khotlanga za kai anni na tur kongte ani vezel bok nen handan lui viau ero thaber angai silova anu chuan uluk takin thuwa cha let ve thunga a farnu point lo tui ni ve in pasang anni na bo thak khopa in ngai na anni chowa anin manga in anin du sak em mayani atuk jing var tiana chuan lungtun lalina phut zat silai chu kengin an thian dun chuan anin puchuak ta a then chuan dama an ron kir an ring lo hial mai an kal to na le kong an hriat bel sa ani boka zana po mei chernen an kal zela an kal chak boka zan kho an kal nu chuan atuk jing tuk thuan man tok vel chuan kho chuan luta silain pubor lak mai chuan lo en du hlom kher mai lalin chuan pan ngal wanga zan po riak lova kir le ngal nal chuan tumani chuta lal in lu chuan han di la tlangau pa chuan lo chonin ron lu do khai in ron tlai chiawa trep zong ani kan pasal tha teram chuak ron ho man se zong a point ti viau tura sin mole tin tlangau pa chuan alo hriat to sa te an nia wang chuan alo tong khum ngal bara chuta pasal tha ro thara chuan ani chumole ron ho sela chuan an wa nei ngot ta veang chu tina khisaka tlangau pa chu zui lutin thut mun po rem lem lo chuan lungtun lal ne na chuan an silai ken funga lai chuan hlana pasal tha ro kunga chuan lalpa kan chunga za inga ya kan lalpo alom khopasin hei silai funga chu kan ron kenge lom takamin lo don sak kan be se tin lalma chuan silai chuan da lal churon hoi chuak vu in a tha heti mai tur reng hiani a hriate soi mangin khol kai khop lal fanu mel tha in nei ti kalo hria in lal hne na chon heti hian hrilang cheu fawang hun rem changa i fanu ngor nuni hruai turin ka pasal tha te anon kal dona lo chamanon kirani chuan inon na mai ba ka i khole tuiten na satakin an turang ron tiang cheu atiram muk maya upa pakhat lawm ve chuan chu kan lalpa thu soi chuin hriamo in lal fanu chu thatakin lo en kolang cheu alo ti ve boka pasal tha ro kunga chuan ni pu te kan lal hne na chuan kan lo soi don nia ma se hei ero hretel ulaka du ani i pasal tha te iron tir ani poin be se ron ti sang vak lo sela afu karing an lo champal chuan an ril ruana done mai aron ti ve khau maya lal le upa pakhat chuan an mel deuh kok mai chuta pasal tha ro thara churon tong chuak ve in lalpa hei silai funga lai mai i pasal tha ten khoya tang ma an mu lo tur kanon da to kan laka tanga thil dang la be sei chu a fin thak vakin ka ring lo ve lungoi lo zir ve phot mai ta che tin lal chu amita a en kalmaya a thinarim mel kher mai
chuta lal chuan naupang te u tongin thla da lulam dewani ka pasal tha te le ka mi le sa te lo lam tulin an bo deuh duaka chu in tong du pha ve viu maya in fin a toy lam deuh zong ani e kalula ki ro ka pasal tha te mel ero in muthuayang ati deuh dup maya pasal tha ro ku nga chuan chua pa chuan an mel kan mu ma le i mulo ma ve thongang an ti zawa pasal tha ro thara poin bung kon khua in thang chung tal chu kan lo in buat sei ve thei ma na le aron ti zui ve a an kal zui tanal nal mai lal le upa chu anin seru tal maya lal chuan a khua em chuan kan run lovanga khano pang pahni lu le anung chungin lal fanu ka hne ron suai thleng thei hne na ka se puile silai ka pe ang atiram ta muk mai le chu thu puan zar ani hun chu pasal tha le tlangwal ho tha azat at view lomang le chuan chung khua hi an bei le an hne to kha ni a an zuam view bok don si ale chuta upa chuan ngoi tak ro lalpa bung kon khobi tur kan pasal tha te rammu an ron ho har to hau lawang an ni ngei khan ma suai sela khoi lam pasal tha ma hian an dang lawang alo ti ve chara an budun ngat mai chuan chung kholama chuan lal fanu ngor nu ni chuan lungtun lal ina aming an lam ri ti reng hrelo chuan ngai thatakin in lama ache sau renga chonu hera chuan anu hne na kanu thadrula tui khora ka zu in su te ang suk tur ka nga riau mai ti na in siama anu chuan lo fiam zuin chemte pasal tha ro ku nga te in bul ani wang mai te ni lo mo ti na lo nui vara ngur nu ni chuan kanu mai thin hi a mi te rewin I tong an thria ange ti na khap wata anu chuan fa te mit meng hi kan mu mai lovania aron ti rama ngun nu ni chu azak sen trana in leng an nei lai te ni pheise chuan za awangin atlan chuak du hia lang chu lalfanu ngur nu ni chuan anu le pa te mu lo lai changin an fai rel belami bu fai chu ae ma chuan ru chuaka an sarep da that chu la chuak le in apuan chuan aboka ema chuan da in apuan suk tur chuan avom nana chingal thorsa nen chuan a in phur chuaka kota anu chu bepa in kanu ka kal o karon hole watang atiliam puata anu chuan ole sarep te khala tlem lo mo aron ti chia chungur nu ni zak boxi nui za boxi ti ngai na hrelo chuan kanu an ti deu thata man mo em hina tlan liam ta dor maya anu po chunui patin in chunga lu san ta a kai trena lal lo thu chuan chemte nu khang te chu mu lo der sak ve ram la mole lo ti nan nui don haka kan fa ten mei thai re thei jok te khongai na chang an hria hi alom omalom tin an hlim phian rie chuta ngur nu ni chuan thadrula tui khor chu pan thazelin veng mong lama chuan a chuk zela lo sul ho ma ani bok nen khore lai ani mel bokati in ro kunga teina chuan a peng lu ta zau mai ro kunga nu chuan he lal fanu ngur nu ni reng chuan kan in iron chuang kai ve miala lo thuro ti na lo chon thuaya lal fanu chuan kapi engdang ni lo ve hei in kom thang tui khura hian in su katuma lom mole karon dak zok mai ani e uro ku ngate kapana tir dai sia in harasat wang po ni ho lovin kapa hian atir kol na sa sia hei bu fai tlem le sarep tlem karon ken chewa
ukunga hi aram wak man meu si lova sai turte in nei to lo takin katia ti pa chuna ema athil pai ruk chu phor sok soka apeta a aro kunga nu chuan e khai o avatam ve lalbu zema mi chu atuidan po adang don mange kan va han lom te lul em ati deuh hluaya ngur nu ni chuan kapi khoya ma soi chuak suo kakal le photange suk tur kala nei nial sia ti le chua chu arol le maya afanu par te chuan ungur kalau suk puyang che ti le zui arol ve ngal boka pasal tharo ku nganu chu alom kher mai thilpek an don pialama afapa awang lal fanu ngur nu ni meu aron leng lut le ei tur aron pe chuan aril ru atikal thui kher mai lal chung kwa ne na in thun zom hial chu angai tu na a oma ma se an ni mei thai re thei chung kwa hian lal fanu man tur chu eng tik khotika ma an nei aring si lova eng po ni se du sak na an dong chu alom view phot mai le pasal tharo ku nga te thian dunin ram ri an kan ma deuh chuan thu cholin zui an ni an rin e mawang chuan an kalchak view ri lova lo thona wanga kalbuan buan ai chuan nunglama midle beng an chipa reng zoka pasal tharo ku nga chuan kan silai pek chu an la hre chuak lo nge ni anga min waron zui har ve mole tin anui khi sak saka pasal tharo thara chuan hrelo top aniang nge min on zui ngam lo zok ni don ni lalina lo te kha an pa ngai lo mel cheu chou e matin ani hrelo po ni se a view thove tikhan lom takin dong song ro se alo ti ve boka lungtun lalina chuan lalle upa chuan an silai ron pek te chu tha an ti thu te chu soin an chu la chuta upa chu har thotin e he ngoi te lalpa he silai hi kalau chu num to hnuan ningat mai ka ti kan pasal tha katupa char liana karo chun kha ningat mai he ya kompo hi kan ramwa na kasa pal kha ni hi thil ka hre thiame bung kon khobi tur kan pasal thatir chua te silai ngei kha an ni hi tin lungtun upa chuan ngai tu na seng bing mel takhian a en wanga lal chuan eng tin a engei soi ziani tangai tin ron phok view maya upa chuan lalpa kan pasal tha te chu chuan chung ho kuta anzal ngei ti hairual ani talo kan tlai chetrep chuan ni e zanin tlaya ngei hian i upa le pasal tha te ko khom la chuan chung no pang pani kha zui la atul chuan an khuwa po kan zil le hlak angai don ani mel hle mai tin an thin rim chuan vai bel don an seri rap mai le chuta lal chuan chung ho chuan min lo zuam ve ta dewani e ngoi te khuma pa tuna tut hi chuan ti lo te ang kan pasal tharam chuak teron ho khom sela zan lama ral i re lo zok te ang chuan chung khuwa silai fung zong le kan nau pang pahni lu le an lal fanu chu valaro se lo dan tuma piang chu a meya pa nau pang poni se an thi tur ani top mai ani tin an budun ngata an silai te chuan en le wang thin an thin rim na chu apuak ke lo chau chu ani e pasal tharo ku nga te thin dun chuan vai bel te an zuk zo chuan kal siam mai han tuma ma sero ku nga chuan ngai dan dang anei tlat mai thian pa hetia kan kir ngot chuan lungtun ho chuan hriat chua hun an nei nge yanga kho chunga nu nau nen lam hian kan lo se pui ru tur ngot mayang ti po a lo thein karing tlat mai ka ti an tia pasal tharo thara chuan ni e ani thei khopang
heta hian kan lo ngak top mai don em ni anon thok chuak kharin ka ring top lo mai alo ti ve a pasal tha ro ku nga chuan heta lo ngangot po kala du tok mai lo kir le ila an ro rel nen lam va hriat tum te ang min ron zui ni le an thi nai deuh don ani maya tin ro ku nga chuak hi sak saka pasal tha ro thara chuan ni e ku nga chuan chung khuwa hi kan pahni kuta hian in ngat thui te mai ania kan pasal tha dang te hian sapel ngot mai hian boi puya boi pui tur dik tak kan boi pui lawani chuan manin ring tokin tha in ti ve fu mai la chiat na hian min nai vat donin a hriat lat mai tin an soidun sap sapa adi khop mai kal ro khai lungtun kho chung lam chui pan le ngat teang khonun min holanga kan che fu turangai teang tin chuan chung pasal tha te pani chuan lungtun kholam bok chu an pan le ta chak mai le ole ti khan bunga na alo top le ta bungruk na lo ngai chang le thewang o